Awle, tun tum chu November ni 23 2009 leh May ni 10 2010 inkara thil thleng hmeichhe pakhatin mipa pathum lem a siam chawp hmanga a thiante a bum dan tenawm leh mak tak mai chanchin kan ngaithla leh dawn a ni. England na khaw pakhat Surrey-ah hian thian dun inkawm ngeih tak mai Jessica-i leh Elise-i te hi an awm a. Jessica-i hi a naupang zawk niin kum 15 a ni a, Elise hian kum 60na a hmang ve mek bawk a ni. An pahnihte chuan an inkawm ngeih em em a, school an kal tlang a, nilenga an inkawm hnuah pawh in lamah internet hmanga inkawmna chi khat MSN hmangin an titi chhunzawm leh thin a, an inthlah hlei thei lo a ni. Thian dun hian inanna eng emaw tak an nei thin e an ti a, anni pawh hi an lak loh dunna hi anmahni tipum khattu a ni awm e. An to lo dun ve hle a, Mizo chu ni se ngei an ngah dun ve viau mai thei e. A rukin star an nei a, a ruk bawkin an ban leh thin a ni. Chutia an pahnihtea an inkawm melh melh lai chuan Elise-in an school-ah thian thar a chhar a, a hming chu Gemma Barker a ni. Ani pawh hi an veng Staines a awm ve tho a ni a. Elise-i chuan a thiannu chhar thar leh a best friend Jessica-i te chu an inhmelhriat tir ve nghal a, an pathum chuan an inkawm ho ta a. A hmaa nula lak lo tak pahnih ni thin kha lak lo super trio an lo ni ta a ni. Zanah te riak hovin an titi nasa thei hle a, an mipa duh zawng te, an chhe lo tih zawng te, an zei tih zawng leh an ten chi te sawiin duh thu an lo sam ho ve laih laih thin a ni. Social media lamah mi thlalak leh che vel enin ral khat atangin an lo en dik ve nasa thin hle a, comment na lamah pawh lak ber leh chhe lo ber ang zia zangin an thawpawr ve viau mai thei a ni. Jemai hi Elise leh Jessica-i te ai hian a pawl sang hret a, tin anni ai hian kum hnihin a upa bawk. Tin, motor te a khalh thiam tawh a, ama pualin car a nei bawk a, an hmang tangkai viau mai. Amaherawh chu an thian chhar thar chuan an hriat loh hlanin ruahmanna dang a lo siam reng mai a. Ngaihzawng lama an harsatna leh an suangtuahna zawng zawng hre sa vek chung chuan thawnthu ziaktuin a thawnthu ziah a a siam chawp changtupa chhiartute lungdum thei ang ber tura a duang chhuak ang mai hian Elise bialpa tur a siam chhuak ta riap mai le. Chu tlangval chu awm lo ata awm a siamin mitdawi vaihna lam engmah inhnamhnawihna nei si lovin English tlangval Aaron Lampard a rawn piang ta nawlh mai. Arona chuan Elise chu internet kal tlangin a va be ve ta nawlh mai a. Elise chuan chu tlangval amah rawn beisei ve ngawt tu chu a Facebook te an zir chiang ve nghal thuai a. Thlalak a dah tam lo na a, a awm chhunah chuan tlangval pangngai tak chhe lo ve tak a nih hmel a, a tui chho tan ta riau mai. Chutia tumahin an chu e kha loh lai tak mai chuan Arona chuan Elise chu chhe lo a tih thu te a rawn hrilh ta mai a. Elise chu a inring hman lo. He khawvela star tu leh bem tu la tawng ngai lo na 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 chu a phur hle a, a zawhna ho te te pawh a chhang thui thei hle a ni awm e. Chutia betu an tawng chu a lawm lutuk a, a thuthar neih chu thiante hrilh ve nghal vat a, Jemai chuan a bumna chu ti ang lehzual turin Arona chu a hmelhriat a nih thu a lo sawi nghal vat a, a bial pahlui Jacka u niin a mi hriat chian mi fel tak ngaihzawn tlak a nih thu a lo hrilh a. Chutia a thiannuin a hmelhriat nia an lo sawi leh zel takah phei chuan a ngaih a ngam ta zan mai le. Tichuan an han inbe chho tan ta a, an lo inmil phian leh nghal a, Alice-in mipa mi zia a a lo suang tuah thin zawng zawng chu Aaron-ah hian a kim deuh vek mai a, hetiang em em a sawisel bo mipa hi tawn a inbeisei ngai lo. Reilo te chhungin Aaron-a zunah chuan a uai ta der mai. Tichuan Alice-i chuan internet kaltlanga inbiak reng rikngawt chu a duh khawp lo hle a, inhmuh a duh thu a sawi thin a, Mahse Arona chuan chhuan lam siamin a pumpelh zel a. Chutia thla khat vel regu taka an inbiak hnuah chuan Arona pawh chuan inhmuh chu a remti ta nge nge a. Elise te in bula park-ah a vawikhat nan an han inhmu ta a, Arona chuan kawr lukhum nei hoodie, Mizovin jumper kan tih mai ang hi a ha a, a tawng tam lo. A cool na leh mipa tawng tlem tak a nihna tak te chu Elise chuan a duh zual hle a, a lung hi a awi hliah hliah mai a ni. Chutah an inhmu atanga kar hnih hnuah chuan Arona chuan Elise hnenah chuan a laka a rilru put hmang dik tak hrilhin inngaihzawn lam te hi kan ti ve tawh mai dawn em ni ang tiin a sawm ve ta rawih mai a, Elise pawh chuan lawm takin a lo pawm a. MSN hmanga an inbiak atanga thla tam a ral hmain an lo ni ve ta nge nge a ni. Elise chuan Arona nen an nih tak tak ve tawh thu chu a thian tha ber Jessica-i a hrilh ve nghal thuai a, ani pawh chuan a lo phur pui hle a. Jemaila-in Arona fel zia leh a that zia ringawt a lo hrilh ve reng bawk a. Elise chu Wonderland-ah a cheng a ni ringawt mai. An lo ni nghet tial tial a, an inhmu zing ve ta hle bawk a. An inhmuh piang chuan Arona chuan lukhum a khum reng zel a, a tirah chuan Elise-in la thla turin an ti ve deuh thin a. Arona chuan a duh tlat loh avangin a ti lui duh bik lo va, eng emaw harsatna bik riau a tawk te a nih a ring a, hrehawm a tih hlauvin a lukhum chungchang chu a sawi lang tawh ngai lo. Arona chuan duat leh ngaihsak a duh deuh chuan dawt a phuah chawp mai zel a. Tum khat chu a unaupa pakhat hi tui tla hlum angin a sawi a. Pakhat leh chu leukemia natna vei angin a sawi bawk a. Henga an chhungkaw inchhiat tawk anga an insawi hian Alice-i pawhin a ngaihsak phah zual deuh thin reng a ni. Jessica-i pawhin Arona chu a lo nel ve hman tawh hle a. Internet lamah pawh an lo inkawm ve reng tawh a, Alice-i chanchin te sawiin rei tak tak an inbe thin a, Arona chuan Alice-i a duh zia te, hmeichhe fel tak a nih thu te, a atchilh dan te chu Jessica-i a hrilh thin a, tute emaw angin a thian tha ber hnenah mark score a tum ve hle te pawh a ni mahna. Jessica-i chuan a best friend bialpa Nanana chu a lo ring tawk ve a, mipa lama harsatna hrang hrang te pawh a hrilh ve thin a ni. Chuti chuan Jamai chuan a siam chawp a lemchan Aaron-a hmanga Jessica-i mizia an hriat chian tak tak hnuah chuan ama pualin bialpa tur Luke Jones a siamsak ve leh ta a. Jamai thawnthu han duan danah chuan Luke-a chu Aaron-a thianpa a ni a, a thiante ve ve chu a inhmelhriat tir ta a ni. An han inbe ve tan ta a, Luke-a chu a lo zei viau mai. Jessica-i duh zawng tak mai a lo ni a, an inbe regu chho ta hle mai. Luke-a chuan Jessica-i chu chhe lo a tih zawng tak a nih thu te an hrilh chuan tleirawl lak lua lo, Ngaihzawng la nei eih lo tan chuan awih loh phal chi va ni suh, duhtu awm chhun chu a bawh hian a bawh huam huam a ni ber. Anni pawh internet atanga inngaihzawn ringawt chu an duh khawp lo thuai a, an thiannu te angin park ah a vawikhat nan an inhmu ve ta a. Luke-a chuan Adidas jacket a ha a, a chungah a thianpa a rawn angin hoodie a ha a, lukhum a khum ve bawk a. Amaherawhchu a rawn aiin a tawng duh deuh a, An chezia pawh a inang lem lo. An titi a, an hlim khawp mai. An han inkawm tlang nel deuh chinah chuan an han inkuah vawng vawng a, an inngaihzawnna thuthlung nem ngheh nan te pawh a ni ang e, an han infawp ve ta sak mai a. Chuta tang chuan Jessica-i pawh chuan Facebook-a a relationship status pawh a lo thlak ve thei ta. Chutia a thiante pahnih a keuh thluk takah chuan Jemai chuan mipa pahnih lem han chan chu a hau tak tur zia a hria a. Alice-i leh Jessica-i te hnenah chuan hna hmu thar anga insawiin chu hna vang chuan a buai em a, an zingah a tel tam ve thei lo a nih pawhin lo hrethiam turin an chah a. Anni lah hmangaihna par an tlan uluk lai tak a lo ni a, an thiannu han reh deuh hlek tur pawh chu engah mah an lo ngai lo. Tichuan, Gemma Barker chuan a nihna dik tak chu a dah tha vang vang thei ta bawk a. Rilru leh ti tak zetin Aaron Lampard leh Luke Jones-a te chet han lak dan tura ruahmanna a siam thei ta. Luke-a chuan Jessica-i chu bung thar kaipui hun ve tawhin a hre ta a, an inkawmna pawh a lo rei ve ta bawk a, a duh ve tawh mai a, a rin laiin Jessica-i chu a lo la inpeih hauh lo mai. A rin ai takin a lo strict ru reuh hle a. Inkuah te, han infawh ve te hi chu a tur ve reng a ngaihna chin ka nei a, mahse, kum 15 chiah ka la ni a, a bak thlen ka tum lo bur, a lo ti ve tlat mai a, a thianghlimna chu hloh mai a tum bik lo. Luka lah chu a beidawng duh der lo va, a kut themthiamna hmanga han chet kual vel a thlem thluk zawh a inring ve tlat a. An zut a, an chul vel ngial thin a, mahse Jessica-i chu a insum thei tlat zel a, an inhauh phah ta fo mai a. Jessica-i chuan a thianghlimna par thliah ai chuan inthen a lo huam zawk tlat mai. Jemai chuan Jessica-i mizia zawng zawng hre hneh hle tawh a a inngaih laiin hriat chian loh a lo la nei tlat. Luke-a chu a hlawhchhampui ta a, Jessica-i rilru a ti na tawh a, a rinhlawh leh tur chuan beih fe a ngai tawh dawn. Mahse, Jemai chu a bei a la dawng chuang reng reng lo va, bul tan that leh a tum ta. Luke-a chu dah bovin Luke Jones-a thianpa Connor McCormack a rawn siam chhuak leh ta rup mai. An inban tuk chiah a thinlung nem lai tak chu rawn chuh nghal thuaiin MSN ah bawk chuan a rawn be ve leh a. Connor-a chuan Luke-a thianpa anga insawiin engkim a hriatpui thu te, Luke-a thil tih dan chu awm a tih loh thu te leh Jessica-i chu a khawngaih thu te a rawn sawi a. Jessica-i chuan a lungngaih lai taka a dinhmun hriatthiampuitu thian an tawng chu a lawm hle mai, a lo kawm ngeih nghal thuai a. An inbe zing ta telh telh a, a ngaina tial tial a, Facebook atang chiah a hmel a hmuh nen chuan an inngaizawng leh ta a. Hetih hun lai hi Jessica-i hian zaithiam Justin Bieber a ngaihsan lai a ni a. Connor-a chuan Justin Bieber-a hairstyle ang deuh a lo nei ve chiah a, an inchei dan te a lo inang leh zel si a, a tan chuan han star loh rual a ni lo. Tin, Connor-a hian a pa hi producer lar tak Simon Cowell-a hnuaia thawk ang tein a sawi a, a pa zarah American Idol ticket te a neih theih thu an hrilh phei chuan American tleirawl tan chuan hnar a har hle awm e. Internet kal tlangin an inbe zing ta telh telh a, a tawpah chuan anni pawh chu an inhmu ve ta nge nge a. Jessica-i te inkawta thingkung buk hnuaiah an inkawm thin a, mahse Connor-a chuan a hmel a tilang tha duh meuh lo. Hniam takah lukhum a khum a, a lukhum chuan a mit zawng zawng a hliah tir a, a tawng ngai meuh lo bawk. A zahzum em avangin hmaichhana inhmuh a duh loh thu a sawi a, Jessica-i chuan a nau pawh chutianga mi zakzum chi chu a nih avangin a lo hriatthiam pui zel a, hmel pawh inhmu chiang lovin thingkung phen atangin an inkawm ta thin a ni. Chutah pawh tawng chhuak lovin text hmang hlirin an inbia a, a duh dan a nih miau chuan Jessica-i chuan a hrethiam zel a. A ngaihzawng hmasa Luke-a lakah chuan Connor-a chu danglam tak a nih thu a sawi a, a fel a, min duat em em a, min ngaihsak a, mipa ka hriat tawh zawng zawngah chuan a la pa ber awm e, a ti hial a ni. Alice leh Jessica-i te ngaihzawng neih chungchang hi school-a an thiante chuan an vei hle a, Facebook leh MSN atang chauha inhria an ni a, inngaihzawn chu sawi loh, biak tak ngial pawh a him loh palh theih thu an hrilh thin a. An thiante ngaihzawng na nana chu Facebook-ah te an han en ve a, Luke-a te, Aaron-a te leh Connor-a te chuan thian pawh an nei mang lova, an thlalak han dah ve te lah chu hmun khata lak inang deuh deuh hlir a ni. An pathum chuan veng pakhata awm ho vek angin Facebook atang chuan a lang a, chu an awmna veng nia an sawi lah chu veng naran mai mai ni lo, mi hausa veng Saint George's Hill-ah ngat a ni a, he hmun hi a awm chu sawi loh duh duat tlawh mai mai theih pawh a ni lo va, sumdawng hausa leh milar hote football player hausa tak tak te awmna bik a nih avangin chung tlangval hausa tak tak pathum te chu chu hmunah chuan an awm a nih ngat chuan Lar ve hat tura ngaih an ni a, mahse tumahin an nihna an hre chiang si lo. An thiante chuan fimkhur turin an chah leh ringawt thin a, mahse anni thian dun tan chuan an tawn ngai loh thil a ni a, zawm chu ka ha, an ngaithla liam vel mai mai a ni. Alice-i leh Jessica-i te chuan an ngaihzawng te chu vawi tam tak an veng nia an sawi Saint George's Hill bula mual pakhatah chuan inhmu turin an lo nghak thin a, mahse an nghak chhuak zo ngai lo. Tumkhat phei chu Jessica-i thinin a tuar ta lova, Connor-a'n an innia a sawiah chuan a va kal a, kawngka a va kik dawt dawt a, mahse ina awm te chuan Connor-a te in a nih loh thuin an lo chhang ta mai a, mak ti takin a let leh a. A hnuah Connor-a chu a chhuah chhal a, mahse ani chuan a pha nalh leh pek hle. Miin min lo zawn chuan kan in ni lo anga sawi turin ka ti a nih kha, Fimkhur thu hla ah a lo ti sam et a, Jessica-i pawh chuan a awih ve leh mai bawk a. Jessica-i chu sex lamah a tui hal lual lo a ni tih a hriat tawh avangin Connor-a chuan chutiang hawi zawng chuan a nawr duh lem lo va, amaherawh chu lehlamah Alice-i leh Aaron-a ve thung te chu an lut thuk tawh hle. Tum eng emaw zat sex an lo hmang der tawh a, mahse an chapatalna hmun chu Aaron-a chuan a duh thim thei hle. Thim thamah lo chuan a chet thiam loh thu leh A zah tlat thu a sawi avangin Alice-i pawh chuan pawi a ti lem lo va, a awmna an hre vek tho aniang chu hmu hlei thei lo chung chuan hmangaihna par chu an tlan ta thin a ni. Tin, Connor-a chuan a thawmhnaw te chu phelh a duh ve ngai lo va, a lukhum tak ngial pawh a la thla ngai lo. Chu pawh chu Alice-i chuan pawi a ti hran lo va, inring tawk taka a awm theihna a nih phawt chuan a hriatthiam sak zel a ni. Chutia hlim taka an len dun rial rial lai chuan tlai khat chu Alice-in thil rapthlak tak a hmu chhuak ta tlat mai. Kum 2010 May thlalai hawl vel a ni a, Aaron-a chu Alice-i te inah a leng a, Alice-i nau nen toys an khalh dun mai mai a. Nakinah chuan a haw a lo hun ta a, Alice-i hnenah bang kila a motor chahbi chu han ban zuai turin a ti a, a lo awm mai lo. Alice-i chuan an zawng ngial a, a hmu zo lo. A tawpah a ipte a dah takin tiin en an tum a, a zipper a hawng a. Chahbi hmuh inbeisei taka a en lai chuan a phu chiang kher mai. Arona ipte chhungah chuan mipa englo lem a lo awm a nih chu mawle. Chutiang chu a takah a la hmuh ve ngai lo avangin a rap hle a, a chi ai vek mai. Engmah pawh a sawi thei lo va, kil khatah a thu a, a melh ngai a melh ta run run mai a. Chutia Alice-i thil zawng chu an reh tak vang vangah chuan Arona chu pindanah chuan a rawn tlan lut ve a. Kil khata ngawi renga Alice-i lo thu chu a va hmu a, a ipte inhawng pawh chu a hmu nghal thuai bawk a, thil awm dan a man thiam nghal mai a. Arona chuan tum khat chiah a hman thu leh hman a tum tawh loh thu a sawi nghal a, mahse Alice-i rilru na chu a dam zo tawh lo. Hetiang hi ka taksa ah i hmang a ni maw tiin mak a ti tawp thei lo va, mihring inzah lohna tawpah a ngai a, a thinlung chu a kehsawm vek a ni ber. Arona chuan thiam thusawi vak chu awmzia awm lovin a hria a, a hawsan ta a. Alice-i chuan an inkar thu pawh chu tawp zui tir a tum a, an inbe lo ta vang vang a ni. Lehlamah ve thung chuan Connor chuan Jessica-i cheng a man tawh bawk a, pangchan dan kawng hrang hrang pawh a hre ta viau mai. Nikhat chu a nu thi anga sawiin keimah ka awm chuan ka intihhlum mai te ka hlau a ti a, Jessica-i hnenah chuan an ina riah a dil a. Jessica-i chuan an inah mipa a la riah tir ngai loh thu leh a nu remtihna lo chuan a theih loh tur thu te a hrilh a, tichuan a nu hnenah chuan a dil sak ta a. A nu chuan a lo remti chiah lo na a, chutia lusun khawhar lo hnar chu a hreh ve si a, rilru hmin zan lo chung chuan a phal sak ta a. Chutia Jessica-i nuin riah a phal thu an hriat ve leh chuan Connor chuan Jessica-i chu a text nghal a, I nu hnenah hian a aw bawm a chhia a, a tawng thei lo, lo ti rawh a ti a, Jessica-i pawh chuan chutiang chuan a lo ti ve mai a. Inah chuan a rawn lut ta a, a tih dan ngai tein lukhum a khum tlat a, Jessica-i nu chuan, Inchhungah te em em chuan lukhum kha khum lo la mawle, a lo ti a, mahse hre lo ang hmakin pindan lam a pan a. Zanah chuan Jessica-i pindanah an pahnih chauh chuan an awm a, an infawp vawng vawng a, zan a rei telh telh a, Connor-a chu a huang tau telh telh a. Jessica-i kekawr chhungah a kut a zen lut ta mai a. Chu veleh Jessica-i chuan a ban chu a lak sawn sak a, mahse Connor-a chu a beidawng duh lo. A kekawr mai pawh duh tawk lovin a kekawr te chhung a thleng thla ta zel a, Jessica-i chu a au chhuak ngam si lo. Vin em emin Connor chu a hau a, Pindan lehlamah ka nu a awm tih i hre ve reng a, a tih chi lo a nia, a inzah loh thlak em ai tiin ṭan a khawh ve ngar ngar a, a tawpah chuan Connor-a thinin a tuar ta lo va, thapui chhuah tak meuhvin a bei ta a, a kawr leh a kekawr a phelh sak a, a kut chuan a duh duhna lai a khawih ta chiam chiam mai a. Chutih lai tak chuan Jessica-i phone a lo ri a, Alice-i a lo ni. Jessica-i aw atang chuan Elise-i chuan thil dik lo eng emaw a awm a ni tih a rawn hrethiam nghal mai a. Chutih lai chuan Connor-a chuan phone-ah thu a lo type ve mawlh mawlh a, Elise-i hnenah khan a bialpa Aaron-a kha car-ah a accident tih lo hrilh rawh a lo ti a. Jessica-i chuan chu thu chu Elise-i a hrilh chhawng nghal a. Chu thu chuan Elise-i chu a thawng na kher mai. A pindana a thil hmuh chhuah atangin kar khat pawh a la liam lo, an inbe leh tawh miah lova, a chanchin a ngaihven lova, a chungchang engmah hriat a nei tawh lo. Connor-a chuan a phone-ah chuan a type chhunzawm zel a, tunah ni khaw hre lovin a awm tih hrilh rawh a rawn ti leh a. Lehlamah lah Elise-i chu hrehawm tiin a lo tap hlawk hlawk bawk a, boruak a rit hle. Elise-i chuan a duh pawh sawi thei lovin Arona chet sualna chuan a rilru a la peng vek a, rei an inbiak hmain an dah leh ta a. Chumi zawhah chuan boruak pawh a dai chho ve ta deuh va, Connor-a pawh chu a muhil zui ve ta mai a. Mahse, Jessica-i chu a mut a chhuak ve thei ta tlat lo mai. Connor-a chet dan leh Elise-i rawn call hun zawng zawng te chu a ngaihtuah let a, a rilru a nuam thei tlat lo. Thil eng emaw dik lo awm tlata hriatna a nei a, a ngaih a tha thei lo a ni. A tawp a tawpah chuan a inher a, a bula mu chu an en chiang ta ringawt mai a. A hmai phel lehlam chiah a lang thei a, chutah le a bialpa Connor-a ni lovin Aaron-a hmel chiah chiah a hmu ta tlat mai. Alice-i bialpa accident avanga damdawiin a awm tur ni awm tak chu engtin nge ka khumah hian a mut theih tiin a ngaihtuahna a buai hle. Aaron-a'n pawngsual a tum nia a ngai nghet ta hmiah mai a, mahse a thiannu bialpa a nih avangin sawi chhuah loh thain a hria a, ngawih bopui mai a tum ta zawk a. A tuk zing karah chuan Jessica-i chuan a bula mu chu a sawi nawk nawk a, a lo harh chuan haw turin a ti a, ani pawh chu a haw ve ta mai a. Chumi hnu atang chuan Connor McCormack-a chu a reh zui ta vang vang a ni. Connor-a chu a bo ta a, mahse a tuk lawkah Aaron-a chu a rawn inlar leh ta tlat mai. Tun tum phei chu a huaisen thlak an ti dawn nge at thlak an ti zawk dawn. Alice-i pain Alice-i school bang a lam a, a pa motor seat hnungah Aaron-a chu a lo thu ve ran mai. A taksa ah chuan hliam leh kak reng reng hmuh tur a awm lo va, accident hnu hma engmah a awm lo. A sil awng ve deuh a ngaihtuahawm a nih loh thu a sawi a, a kalsan leh ta mai a. Engmah sawi lova Connor-a an reh rik ngawt dan te leh Aaron-a dam lo, dam tha pul si te chuan Jessica-i ngaihtuahna a ti buai hle a. Kar hnih vel a ngawih chang chang hnuah chuan a chunga thil thleng chu a zep thei ta ngang lo. A thiannu hnenah chuan Aaron-a ni ngeia a hriatin a chunga thil tha lo tak a tih dan te chu a hrilh ta vek mai a. Alice-i chuan mak a ti ngei mai. Damdawiin a awm i ti bawk sia an ti a, Jessica-i pawh chuan a hriat thiam bik loh thuin a lo chhang a. Anmahni mai chuan chingfel zo dawnin an inhre lo va, police an pun ta ringawt mai a. Chumi hnuah pawh chuan Aaron-a leh Alice-i te chu an la inhmu fo va, Alice-i chuan police hnena an report thu te pawh a hrilh a. Mahse, Aaron-a chuan hlauthawng leh mangang hmel pawh a pu lo. Police te chuan chu case danglam tak mai chu an han chhui chho ta a, Arona lah chuan address dik lo hlir a lo pe kual sia, zawn hmuh ngaihna pawh an hre lo. A tawpah chuan tihdan tha deuh an ngaihtuah chhuak ta. Alice-i chuan Arona hnenah chuan inhmuh a duh thu a hrilh a, chu an inhmuhna hmunah chuan police ten an lo hmuak a, an man ta a ni. Police te chuan Arona chu thu zawhfiah turin an la ta a, Jessica-i pawngsual a tum chungchang te, Alice-i a bum dan te chu hriat chian tumin an han kawm tan ta. Police station-ah chuan a hmel hmuh chian a tul ta a, a lukhum chu la thla turin an han ti a, mahse a che eih lo. Police officer pakhat dawh theihna in a tlin ta ngang lo, an laksak chiah mai chu le, a sam sei tak mai chu a rawn tla ta suau mai a, An man chhan ber pawngsual tum case aia mak leh tenawm an hmu chhuak ta tlat mai le. Police station a awm zawng zawng chu an phu chiang kher mai. Chutah chiah chuan changtupa te pathum, Aaron Lampard, Luke Jones leh Connor McCormack te chu tu dang ni lovin an thiannu Gemma Barker-i siam chawp ama chan chawp vek an lo ni tih an hmu chhuak ta chauh a ni. Court reporter Oli Hemans-a chuan Jemai chet dan hi mak a tih thu leh lehlam zawng taka ngaihtuah chuan ropui tihna lai riau a neih thu a sawi a. Hmeichhe pakhatin mihring pathum lem mipa vek leh nghal a thian hnai tak tak te bum nana kha leh chen lem a chang thei kha mak a ti hle a. Dawhsanah pawh ni lo, hmun leh hmunah kum khat dawn lai mai ngaihzawng anga khawsak puia a lo bum thei kha a mak a ni, a ti. Tin, a mihring siam chawp pathum te kha uluk taka a duan lawk vek a ring a, an thawmhnaw hak tur leh an tawng dan te an chezia zawng zawng pawh uluk taka ruahmanna a siam a ngai dawn tihna a ni a, case mak leh dangdai tak a ni, a ti bawk. Tin, police in man tuma an zawng tih a hriat hnu pawha Arona anga a rawn inlan leh ngat mai kha mak a ti tawp thei lo va, Jemai ang khan awm tawh mai se mipa pathum te chu an bo hmak anga. Chhui chhuah ngaihna an awm tawh dawn si lova tiin man chhuah hnua lem a la chang leh kher kha a awmzia a hriat loh thu a sawi. School-a Jemai luhpui an pui kawp thin Natalie Frank pawhin a thiannu thil tih dan chu hriatthiam har a tih thu a sawi a. Jemai khan Elise leh Jessica-i te kha a ngaizawng a nih chuan lem chan kher kha a tulna ka hre lo. Tin, kei pawh an pui kawp ve tho ka ni a, midang bulah a sawi hre nih pawhin ka bulah tal chuan sawi ngam ve tur chu a ni. A mak a ni, awmzia ka hre lo, a ti tawp mai a ni. He thil thleng avang hian Elise leh Jessica-i te thian dun hian ngai an awh hlei thei tawh lo va. Elise phei chuan a tuar na hle a, a nihna puan zar pawh a duh lo va, a hming Elise tih pawh hi a hming lem media hman tur bik atana an phuah sak a ni. Hmeichhia a lo kawp reng a ni tih an hriat chhuah tirh chuan a zak ngawih ngawih a, engmah hre lova a lo khawsak pui dan te an ngaihtuah letin a inten a, a inrin tawkna zawng zawng a hloh phah vek a, a hlimchhawnah phei chuan mahni intihhlum te a tum ut ut thu a sawi. A naupang zawk Jessica-i chuan uluk taka training nei fing em em tura ngaih police te pawhin an hriat chhuah mai loh chuan keini kum 15 vel lek tan chuan hriat a har em a ni. Tun thleng hian Connor-a kha ka la ngai reng thin a, mihring tak tak a nih rinna ka nei thin, a ti. Kan chunga thil thleng hi mi zawng zawngin fimkhur phah nan hmang se ka ti khawp mai. Nu leh pa ten kan fate hnenah social media hman dan te hi zirtir thin ila, Mi hi Facebook a an lan ang ngawt te hi an ni lova, mi rin dan tawk te thiam ila tih hi he kan tawnhriat rapthlak tak atang hian lo zir chhuak se ka duh a ni, a ti bawk. Court thutlukna nghaka a awm laiin Jamai chuan thil rapthlak tak ti lehin a khabe ruh a vaw tliak a, chu chu Luke Jones-a sawi sakna a nih thu sawiin Arona lema a chan chhan pawh Luke-a'n ti tura a tih niin a sawi a, Mahse, tun tum chu thuneitute a bum thei tawh lo.